local tour guide te hian kan dawra product te hi an soi fia thina tuna po hian briefing an nei mek ani ole na kina karon lang le don ne tuna mi kha Papyrus Institute Cairo khawpui mi mam lai Aigupta ho thil zia na le khami manga an product an siam kha ani Mizoram point mau magin product kan ne ya khatiang de khan Papyrus mang hian product hrang an ne ya chung ho te chu tu la gal hian ho te hi an ni ole Papyrus Institute Cairo khawpui easy patangin sibai le ole